Yerim chuan unjong chu ngaidam thil turin atia mase harin chu lawin rolin unjong hna chuan memory card chu tu da nge ti song chhuak ngei turin alo ti ve thung chuti lai chuan mission chu lo lutin camera chu ata ani thule ada thu arun soya harin alo tong le ma chuan mission chuan card chu arap cheta vek maya ana tang chuan abang zui ngal bok achwa ma chuan mission chuan suji chu chak ngei turin du sakna ahlan bok ani hunkal to lam lo langin mission chuan class 5 a indiriam na chungchang chu an school principal hna alo choi to thina ma se ani chuan alo oi sak ngai ho lo thung chu mai ba ka director room a kauni in harin chuan deu so takin alo tong khum to bok ani suji chuan jaun le ji chu in chungzol boka chuan a kaule a suji chuan ji chu camera chungchanga harin shil tu ani thu asoi chhuaka ani le sani te chu harin hne na thu thlen kwal thin tu an ni ti a sha chwa thu asoi bok jaun chu ama zana camera chungchang ji hne na soi tu ani awang chuan poi ati hle a suji chuan an ni chu kalsan turin ji chu ashila camera om tak si lawa chuan an lo tum pakhat chu an kalpui angai thu jauni chu ashil bok ani chumi hnu chuan thlatina an ti danin vote an thlak le a tun tum chu suji le jaun chuan rank d mu in tuma in rank f an mulo thung an lo tum dan ang che in yarim chuan e mu in ji chuan rank d a mu ve bok maktak mai in ang class ami tuma in an ngai sak ngai lo yon bel chuan e mutlat mai le dowa down le wi te chuan an reng ka tlaniam chu mak an ti le a harin chu a reng le ngai ma se jaun chu adu anga reng ke fa om lo chu alom lo hle bok ani vote an thlak zo chuan sunu chuan an vote thlak na chu hekin tutinge suji le jaun vote ti te a ena jayang ti lawa chuan an pani vote tu chu harin alo ni reng mai vote an thlak nu chuan dayuni chuan sowa chu mu in harin hian engemo ati aring hlela alandan chuan engemo boina chu a to ani chutiang boina lai chuan unjong le yarim te inkar po chu a thalo hle mai tuna chuan yarim du ber chu K-pop idol ni chu ania chuwang chuan alandan apoimo hle suji po chuan jauna nga midang kom nel tum chu harin ti dana midang ti she omle ama nge po in lo ti ve tum thin dan ang ai chuan a thazok ti a shato bok ani sani le ji chu an thil lo ti to awang chuan ngai damin sani chu a classmate te ma chuan ngai dam ma dil ta a harin alo thlen chuan suji chuan an class a tuma rank f mu anom lo awang chuan indiriam na te chu ban sanin a game chu ti top mai a that thu alo soya dawin le wi chu thin rimin suji chu ron khoi an tum tamaya ma se suji chuan an ni chu in beng dai tu le a classmate te chu harin le a chan te hau chu an hlo thu azot vela an ngai dan chu message a shil mai turin a soibok ani chumi hnu chuan harin chuan yun chu a fal mu in vote thak dan chu ti danglam adu le du lo azota yan bial lo langin alandan le chezia po rank e ani awang chuan adang to hle mai dawin le dowa te po a in tur le sak turin atir nge ani suji chuan yan bel chu harin thui shwai ani arin hlel na po adik chiang hle mai atira khan harinin yan bel chu suji bula tirin exam chana thengpui turin alo som to bok ani suji te chan ho chuan yarim chu andor kal thin na a chuan shwain suno chu an hmel sha tirve a suno chuan yarim chu anaw pindan banga thalak in tar cheu ami nge chu ani ti a shathei suji chuan an vaya tho ho na manga harin lelfanu thatak angalang chu anti chethei ti asoi bok ani atuka an classroom anti failai chuan harin le yan belte chu chwa mai antuma ma se suji chuan lo kovin an room ti faina tel tur chuan atia yan bel chuan rank e an ni awanga ti ve an ngai lo thu in alo chang ma se suji chuan yarem chu kokin ani po rank e ni ma se a tho ve thau thu in a chang bok dayan chuan suji chungoi tir tumin lo vin ma se suji chuan hlona nei me lovin a chang let ngam ve ta bok ani
Suji chuan Harin chu mi zong chunga thunei tu ang maya om chu a that lo thu soin midang ngai dan po a thak sak chhota zel bok ani. Yewun le Harin chu in mu in ani chuan vo chungchang chu soi chwa adu lo thu alo shila. Yewun MacBook chu baketa tuya chuan thak sakin azat cha poisa chu a ekauna a thon nu chuan a kalsanta a school bana chuan Suji chuan Jawun chu ama chowa om thu le tuide na achia thu asha nu chuan azui ho a Suji chuan asiam sak zunga alo hne so viau mai anti fel nu chuan thilte anei duna ta chuan Suji chuan Jawuni nu chu busana khote ve taka omthi ashele zela Jawuni pa thi nuwa anu chu chuta chuan led le in an huana enkola agraja nuwa aled ve du thute Jawuni chuan soima se anu ero chuan civil worker ni tura adu thute ashil thung Suji ero chuan film siam tu ani chak tho alo soi ve bok ani chuti lai tak chuan Jawuni phone chu lo ri in Harinin message alo thon hi alo nia message chu Suji in alo muman Suji chuan anin sha na re to empty azo chuan Jawuni chuan elementary atanga in sha to ani thu asoi chwaka ahun kal to lo langin Jawuni le Harini te chu anin ko ngai thin le a thilan eidun lai chuan Harini chuan anu le pa te chungchang chuang taka soi chung chuanin an thil ei man chu Jawuni hne na peturin atia a poisa nei zong chu thil leina na man to awangin poisa anei to lo thu a shil lain Jawuni chuan lom takin alo dong song bok ani tun huna ero chuan Jawuni chu Harini mutura a chwa du lo awangin alom lo hle a atu ka chuan Suji chuan Yarim le Jawun te muin Jawun chungchang soidar turin angena Jawuni chu thauthak ani wang chawa rank F mu ani thu adarta a class a chuan mi zong chuan an kom ngai ema Jawun chu mi fel tak ani ti le rilu thatak ani ti an sha ta wangin Harin chu alung oi lo ngang mai Jawuni nu omna a chuan akal hial bok ani chuti lai chuan Suji pa chu in alo ho in Suji hne na chuan an son tur thu le Suji po thathar lama a school kalna ason angai tur thu ashila Suji chuan a in son thut tur chu mak ati hle a akal ma chuan pyramid game chu ati chaman ange ma shelova Suji chuan Yarim chu an classmate te hau hne na chuan rank F chu ti bo mai tha ati thu le rank F an omlo bok awang chuan angai dan chu an pompuyem ti te azota dayun ui le solha chu Jayon na taka an soi sak awang le sernei hial khopa anti awang chuan ngai dam dil turin atibok phat an tum lai chuan Suji po lo tong chhuakin amit nge ya store room an khoi lai a mu thu alo soi ve boka Harin chuan Suji chu en pa in anin than le huna chuan rank F anom nge to tur thu le anom lawani chuan rank A zok chu an pai nge tur thu asoya chumi zana Jawunin anu abyak chuan anu chuan mi tu emo so unti mingpuina to thu alo soya atuk ni thi chung chu Jawun chuan school a chola Suji chuan byak atum po in atlang thei tamya lo Harin akal lo ve bok chuan atimang ang zwal hle a ho konga chuan Suji chuan apa ho tu te zinga pakhat le anu pui mu in anu chuan an motor hnunga tang chuan Bacon company ti inziak be ka khai nge ani ina chuan apa transfer na le kha a mingziak tu po chu a ho konga mu nge kha ani a Harin chuan chu officer chu poisa alo minin apa chu an transfera Suji po chuan a chante nen an lo tum lok thil ati thlo tlin theilo nan ani Suji chuan Harin chu kol ngalin Harin ero chuan a buaya wanga a man lo thu soin ada deya Harin chu Jawuni in kota alo ding reng chu ni in Harin chuan Jawuni hena chuan engwanga di ram le hnwai chiangi ani ti anu ina sha empty azota Jawuni chuan athiam lo ani thu asoya chutia an soi vele chuan Harin chuan Jawuni ku chu lighter ti alin a hem sak tamaya Suji chu ron thleng man che in Suji chuan
mi hne nan poisa tam tak aseng thin ti soin Harin hne na chuan an school lu na ason lo tur thu le Jaun chan turin abula omtlat don ti ashila Suji chuan an game khel mek le Harini chu a hne ve tur thu asoi bok ani atuka chuan Jaun ni po lokalin he game hi anti chethei ani chuan Suji le an thian dang te chu thuruk a shil tur thu asoya ama in Suji chuan apa chu lo beto in Bacon High School chu chhuasan lova graduate tum thu ashil chuan apa chuan alo rem ti ve bok School an kalma chuan dora kalin Suji le Jaune te chuan suno an va hmuwa ani chuan audio record Suji phone mi te chu alo hmu ve bok chuta chuan Harin le Apol te hovin midang andi ram lai vel alo nia suno chuan namdang YouTube channel a the dar adu thu asoya suno chuan a unaw nu lo twar to ang chu Suji chuan a twar ve a hlau hle a Suji ero in a hlau ho lo thung School a chuan doa chuan Suji chu ron umin a hmani chuan phone anin lak thleng pal thu aron shila ma se Suji ero chuan tum anei awanga lak thleng zok ania Suji chuan dora chuan a thian te hruain phone atang chuan thilenga mo sha tumin an enkwala ma se tuntruma ero chuan engma an hmulawa atuka PE class an nei don chuan unbial chu Suji lo karbula chuan a local ve hlola ani chuan thil hlawm tak atana abuat sei chu lo ngak turin aron shila PE class a chuan anzir tir tu chu engemaw wanga local lo le in unbel chu ron pen chhuakin game an khel tur thule an game chu an kum top result atan apoimo thu asoibok ani anru su adang dai le hle mai rank d zir lai te chu rank D vote ni mu te chuan bol pani in an vom fu tur ania Suji chuan Harinin rank F0 lai te torna chu rank D hawa bel atumti ashathiam ngalbok Suji chuan yarim chu texin rank A ani na anga thak turin ashil Harin le yan bel de chuan an pom shama bol pakhat chu rank D tan bol dang pakhat le chu rank B le C le pakhat chu rank A tan ani anin vom fu tam le an mark asang don ti na ani a reilo te a chuan an boina sata hle mai G chu an tumron na sa hle a ma se Jauni chuan aron hlia zela Suji chuan atim te hna chuan bol chu keng thlata engemaw chen chu chelo turin atia Harin te group chuan ti thwai tura an lo out twar lai chuan an ni chuan na lo te in an group mate te chu bol chuan an vasia mark an hmu lo pha chuang si lo an game a chuan an thian te chu nataka an vom tur ani ti an soitel kher lo ani midang ho chuan chu thil an hmu chuan an thil lo ti to te awang chuan she om an ti hle a an game atang chuan Harin group te abikin dauni mithin chetak mai chu an landan adang ta hle maya midang po chuan Suji te team chu zom an du pha hial bok ani an chan li chuan Suji te in chung zola chuan chachun ei turin an chowa chuti lai chuan Harin chuan dauni pa chu phone in afanu chuan school lama poi a khoi thu soin in lama lo hau turin atia dauni chu thinrim hlema se engma atingam lo ani chumi tlai chuan unjong le yarim te chu Harin chuan an class a hmu chuan anin kar thu chu a hria to awangin soi chhwa awawa yarim chuan nu le pa thil ti thei ve tok tak anei thu le a game ho tak tak chu a hlo thu a soibok Harin ero chuan anu le pa te pon a debut tur chu an pompui lo thu le tun truma ati fu lo le chuan a thei to lo tur thu in a changa yarim chuan adu du ti tura a shit lai chuan unjong ero ngeidam dil turin alo chingchi fel der to mai in lama chuan dawini chu apain a soisana sa hleti a hria theya anu ero shelawang mai in a om thung Harin papo an ina chuan lo ho in afanu in engemaw ngai to chunga phone a bi reng chu a hmu chuan Harin chu ramdanga thon mai a that thu a soya anu chuan Harin pa hnena chuan an fanu chu an sum hmu na hnar ani thu alo shil hlau thung apa chuan engwanga Harin pi chuan atunu chu duat em nge ani ti a hria thiam lo thu a soilai chuan an nu bok chuan lo changin an fanu chu rilrulam har sanna nei ani thule midang hnuai chhia taka siam dana thiam thu in alo chang bok ani chuti lai chuan Harin chuan Suji pa le api te inche bailai thalak chu thonin
audio record anei te chu thedar ala du thawem ti azota Suji phone an thleng ti chu doa chuan alo sherengin until ti te record adu ti harin ashil until ti te record adu ti harin ashil ti ashenghala apa chu Bacon Corporation document nen alo lu ti chu Suji chuan a hmuwa harin pi chuan Suji pa chu lo bia in mi chan puina thil lama tho pui turin alo som hi alo nia Suji chuan harin hnen atanga message adon chu article pakhat apa in afanu manga eiru na thil a khoi thu hi ania Suji chu dora bok chuan kalngalin thil thendan chu suno ashil chuan ani chuan an record nei sa how delete na tur shilin adu chuan lauti mai turin atia ma se Suji ero chuan until record na chu ala delete phalri tat lo thung ani